rap chung chanela hian kan lo lo ma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuar thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ole tuna chuan kumsom ni panga nuwa anu le a unau te azon chwa le dan chanchin kan ngai thla ho le don ani ziak tu ramos lal tho le a kum sang ni som pani february ni som pani ani tlangwal pakhat hian delhi ko pui tho na tum mun aron lut hlal maya amit menglo en chen na chang hria se chu thil veirun thak taka nei ti po an hria sak thei mai thei custom clearance paltlang turin a passport chu a han phora chutatang chuan hobat city Tasmania Australia khomwal puya tanga local ani ti a hriat theia aming po siro brieri ti ani chumini lala delhi kho puya tanga indoor pan na tho zui thei na tur tho na ticket po a local savek bok custom clearance ati fel nuwa delhi atanga indoor pana thlok zui le ngal tur chuan a in bua sai ta a tho na tum hon atanga lo chuak chuan a om na che vel chu ngun tak mai hian a han thlir kwala a hoi her tang chuan taxi driver pakhat chuan siro brieri chu khwalzin ani ti alo hre thiam ngal maya aron pan hnaya kapu khonge ikal du le a han ti a angai na shelo ti hriat deuh mai hian siro brieri chuan taxi driver chu alo en le thau maya saptong hian khandua pan tur kania khoilam om nge ni a engtin nge ka thlen theyang alo tia taxi driver chuan ami biak pa chu vai chi ani in a hresia ma se saptong a mangtlat mai si chu angai na a hremang lova a ophoya hrim hrim po hindirim namna pakhat ma atel box si lo a saptong thiam ang tok chumbung ang reng tak mai thian kapu khongai takin mizui tamai che a han tilet ve a khandua lampan chuan anin phur liam ta ani khandua an hnai hle ta mo ti a siro brieri ril ruwa chuan manlai kumsom ni pathum som ni pali vel kalta khovel kha aron inlar thar le ta wai maya mi panau pang ber tak kumnga mi lek ani laya a boruak ton te chu atharin amit thla chuan aron langa kekor bul pop hrip hrep le phuai tak ha chunga rel pin dan chuat phia ta in hlo lai te chu a han hre chuak le a mon phia ta in hlo lo tum chuan khwaljin ho khongai na dila kut ado lop thin lai te po amu mai lo mi chewenga chhal kum khwa khandua khwa a ganesh dalai chu tlaidar li vela thleng thei tura in ngain aril ru chu a hel hola engemoti tak hian a khat liam kong tluan ani ber ganesh dalai veng bi khi chu khandua khopui chung thandan ngai to chuan nu form tak mai hian ni a manlai tang to in development hian engtiklai ma in atlo po ve ngai lo emo ti tur hi ani boka kumsom ni zet aliam to nuwa po mason na mel mo tura loi ala om chuang lo a chuan na taxi tang chuan a han pen chuak ta alom a pen chhuak rualin khandua map a lai chu a phor chuak ngala a map khoi para chuan mun pakhat thi thai bial ani nge a chu thai bial chuan ganesh da lai veng a kwal khong che boka text pakhat hi alo phara ganesh da lai veng lama hruai turin atita a ganesh da lai veng mor an thlen chuan siro a chu taxi atangin a chuka veng mor atanga ke ngata veng pui lam lu phei chu adu thu sa mani adara ipte bat chungin alut ta naka ganesh da lai veng leili alam lian pali in sui fin na peng thuam chu a han thlenga a hoina lama piang chu atan hmu nom athing thar vek maya engkim mai chuan manlai hun a hruai kir le a thumu hnu zong chuan aron in lar khum le ani ber mai muangchang in akal zela anau pan laia alo hmu to thin musulman biak in omna mun chu a thleng ta a moskoi chu angai ngain alo lading khir un maya chu temple a han hmu chuan amit meng chu alo dang lama eng emo chen a han thek wangwanga ti chuan akyang hnai loka inding pakhat chu
apan ding ta a chu in apan lai chuan aril ru chu akal thui ngei mai a hel hola a zau thawa a phura alung hlui leng lia bok adu ang thila mo chwa thei lo pal lo thon na in a khat bok si chuti laia a tharau chan chu soifia thiam har khopin a in pol sopin asang ani ber mai in tuala chuan pa upalam to hi alo thuwa chu patar lam chuan ama aron pan tu tlangwal chu alo ena aron din chil rual chuan enge idu tak le ti in alo zota siro chuan vai tong thiam hek lo sap tong hian siro kania ka unau pa ka luwa guduwa kanu le farnu mu tuma lo kal kania a han ti ta a chu pa chuan siro tong chu alo hre thiam to ozong lo maya eng thu nge mo isoi tak chu le hindi i thiam lo ni mo alo ti he ho a om zia hria thiam lo zia chu kutin a han zai zir chiam boka siro chuan mang ang tak mai hian chu pa chu athil sei om zia hria thiam tir tumin a han beile a ka u nau pa ka lu mu ka du a ke hi siro kania a han ti le a ma se chu putar chuan u nau pa isoi om zia ka hri thiam thei lo ni mai te se hindi in isoi box si lo kalta la midang wa zo jok mai te atita a tong in man ton ta lo chu an boi dun khop maya siro chuan a hmalama in chu a han ko ka siro kania he ina hian kanu le ka u nau ti chu an khosa thina ni a han ti thangota chuti lai chuan chu lai vela mi te chu an ron pung khom tan ta a alo kala piang ne na chuan a u nau pa ka luwa guduwa le anu hmuadu thu alo hril zela kalu ti le gudu ti chu an hre thiam mai zela abak chu athu soi engma hre thiam an nei thei si lo mi ang chia lo mu in an mu ta hlom nge chu ta lo phung khom te chuan siro chu an nui zabur tan ta mai boka siro chuan hreom ati tangei mai chu ta lo phung khom te chuan ama siro chu fapatlan bo te cho ka an chananga kumni emo nu vela atlan bo na mumbai emo delhi atang emo in ma ni in lama lo kirle ta a an ngai tan ta deu ni in alang thei bokani apian mang le mel mang engkim maya vai che ni sia an ma ni ti der nan hindi po athiam lo der mai ani an ring tan ta boka indian dik tak ni chunga hindi koi khat po a han thiam ta lo mai chu an ngai thiam lo lek ni in alang thei bok an bo rok chu aso sang tial ta maya chuti lai chuan ka far bai an ti chu mi pui pung khom chuan enge an ti te reng ti hriat tumin alo thleng ve ta a thil om zia a han hriat chuan siro lam chu han hoya zai zir hian enge idu tak a han ti a siro a chuan kaluwa guduwa le anu azon thu chu alo hril le a siro ate omna veng ganesh dalaya hian ka far bai hi kum somli chung alo khosa to a siro ana kaluwa le guduwa ming asoi chu a han ngai tu awanga ngun taka angai tu hnuwa a hre chuak thei ta hlau maya chumi te pani minga tang chuan fatima I ming po angai tu chuak ta le ta zela apasalina atlan bo san hnuwa fatima I fapa pakhat chu relin alo chil hlum to a fapa pakhat po alo tlan bo to ti te chu a hre chhuah bel zel boka fatima I fapa pakhat sirua an ti chu kumngami lek ani lain achin hriat lovin abodai mai ti a han hre chuak le ta zel chu athil hriat chu apoi mo ber chu anita beiseina le phurna akhat mit meng hian ka farbai chuan sirowa chu amit taka hian a han ena angai to na chuan he sirowa inti hi manlaya sirowa anti kha ani theina laya om tatlat mai ani a phur luat wang po ani ang ochial lek hian sirowa ini em a han tia o ni e sirowa ka unau pa po kaluwa ania ti in alo changa amit menga chuan beiseina le hlimna hi aron eng chuak ngala mi tu emotal chuan ama chu an thre chuak theidona in hriatna anei ta a ani le fatima I fapa siruwa chu ini che em o ni e sirowa chukani e kafar bai lom lutuk chuan vanlam hoin abana phara pathian ne na lom thu soya avela mi te hriat phak ngei tur chuan
he pa hi kumsom ni pangaliam ta ami bo Fatima ifapa sirua kha ania lom ti ina au chuak ta ni chu ka farbaya thil soi lo tu nu pakhat chu atan kyang wata Fatima ite then omnu hi alo ni a tuna an din khom na thler pi aloka Fatima ite ne na in then om ria la khosa hi alo ni a phur e ma wangin mi a ang mai hian Fatima i chu awin arak chiam maya Fatima chachi khonge i i fapa serua kha alo ho a hanti a chen na in tabal to tak mai tol lama chuan mi pakhat hi Fatima i chuan alo ti pui me ka a then nuron aw na thu a han hria chuan amak tilu tuk chuan fiam thu emo ati hial zoka thin phu zoi chung hian ari eng thu nge mo i hriat i riat chua pui tak chiam chuni ka fapa sirua chu i mu tak nge mi i chai fiam mai soi chiang watte alo ti oi ni love ka fiam thu love i serua chu alo kirle tak alom i in lo alui ko ta khana oma sap tong le rina tong mi po an pung khom na sa to khop mai ron man mo te nang phei chuan i serua kha ani ti po i se thei to lowang asa haplu to mai apatling tak to asin Fatima i mai zur trap to mai chu afapa sirua alo kir le tho chuan mu thei khop hian aron kap eng ngala eng tiklai main afapa sirua chu dama mu le thei ain be sei to ngai lo athil hria chu tak alo ni ngai chuan afapa chu athia alo thole ta ani ti na che ani theyang thi le dam kara leng an soi ang mai hian Fatima i chuan ril rufim reng apu thei to lo a then omnu soi na lama aron tlan phei lai te chuan ameng ariai mai ani chuta annu fa chuan an han indin chilta Fatima i chuan siroa inti chu mit khap lo le khian amel vong maya siroa la in chuti che chuan anu le achung te zong chuak turin siroa chuan tuipui pasari aron paltlanga Fatima ila in afapa chu mithi kho atang lo tal chuak lim hlol mo hian alo mu boka ti chuan Fatima i chuan aban chu a han phar chuaka siroa chu anu kwa tur chuan aron pen hnai boka lungchim em mai hian anin pomnu fa ta vong mai ani an borok ton mek makle ro pui lutuk chu mishing tonga soi fia thiam a har khopang le mituya zonga lom na mitui ro pui ber mai rang ka chak tui ai po a hlu jok chu ren hlek lo hian an han che nu fa ta tak mai ani alo kil nai tu mi pui zinga po insum zo reng an omlo kum som ni panga alo liam ta Fatima email po alo zur le to re thei mang an na le lusun na ina chuti chen alo ngai sak to chu ani boka alo tarboi to mai po chu thil om tak hiani pangdama afapa alo la ngak thleng thei chu amak zok hial ome tuna chuan afapa kum ngami lek sirua chu kum som thum alo tlingta nget tak anin pom lai chuan Fatima i chuan ka fapa ka siru du tak akhoi ate lek chuan nge mo mi han bo san ni inu hi min hredu to na nge atimol mola Fatima i chu ameng a phial maya afapa chu aluwa achul ringota khoi ilama nge a ombo san ti chu azot sek mai boka anu thu sei chu kam khat po siro chuan a hre thiam lova nget taka pombe tlat chung hian abeng bula kanu a hanti Reingyal anin pom nuwa afapa sirua chuan engma asoi chuak velo ti a han hre chuaka Fatima ingai dan ani tamang lova ka fapa engi ti ta nge ni ka zo na che engma mi chang du hau lo hi engi om zia ni ngai nge i tong chuak du lo shim atita siro din mun chu akhir ta hle mai vai tong koi khat po alo thiam to lova anu la in sap tong koi khat po a hre thiam si lo ka farbai bok chuan thil om zia chu alo man le thuaya Fatima i hne na chuan an har satna to dan chu han hril fia ta ma se nu pakhat ve tak mai Fatima i ngai dan chu ani thei chuang tlat lo maya ma ni pian pui tong koi khat po thiam ta lo mai afapa chu angai dam hlei thei ta lova ka farbai na Fatima e kumtam tak chung Fatima kumtam tak chung ifapa bo hnu chu alo kir le ta chenga
heti hian kholaya ichel reng ringot mai donem ni kum kha le chen kha ramdanga seilianin a hun alo mangral to a seile na rammi ani to a engtin nge inam tong te chu hrethiam tura i phut reng ni a han ti po chuan Fatima i chuan eng thu nge mo i soitak le unau pa a fapa in anu thu sei engma hrethiam anei lo ti chu thil om thei po ani donem ni alo ti let he ho a siruana an nam tong a thei ngil min der mai chu Fatima i chuan pomzam mai atum lo ti a hriat ta hle a ma se chu lai lo pung khom hovina kafarba ya thu soi an lo thlop tak nak naka chuan Fatima i po chu a min ve ta nge a fapa chuan Hindi ni lovin English alo than nan to ti chu apom thiam ve ta ani Fatima i chuan amit tui a hruhula an chen ne in lampanin a fapa chu akaya chuti lai chuan kafarba ya chuan siro atong le sak thei tu tur sap tong thiam alo vazon sak ve thunga kafarba ya thanglan chuan Fatima i chuan a fapa kalu chu telephone mangin a unau pa sirua alo ho thu chu avashila kalu chuan telephone anu o chu oi har alo ti ngei mai kalu ming tak chu Salim ani a kalu hi chu an ko dot na ming ani Boranpur lama na thoka athang hlan ani a chanchin thar a hria rwalin a na tho akal sana alo tlan ngal wangwanga chuti lai chuan kafarba ya po in sap tong thiam pa pakhat hi alo wazong mu a Fatima i ina chuan aron lo pui ta boka an chanchin lo hre to phot chuan an thil hriat chu oi mai har an ti thewa chutiang em chuan van nei na hian mihring hi alu khung thei an lo ring phangai lo kumsom ni panga kalta a mi panau pang kum ngami achanga mun phiata in lo a achanga kut do ve mai thin kha mi hausa ton to ni chungin ramdang ram hlalutuk atanga thona ngat le ngala alo kir le tamai si chu amok bok e mani siru chu mi hausa satia ani ringot lova business dai kun anti ting phachin ngat hi ani le ngal tong le tu zara afa palo van nei chodan chu a han ngai thate te a amit menglo en chiang tu tan chuan kumsom ni panga kalta kha angai tu ati Fatima i mela chuan a chiar thei nge yang kumsom thum kalta khandu a hian Fatima i chuan a pasal chu aron zui lota song tu anarama chengin an malam hun po a eng zongin alo thlir lok ve na sa thin ani ma se fa pa pani kalua le guduate a han hring chau ti chuan re thei reng adam chung hun chiar bak ma bak anei lo ti a in retana a fanu sakila e han pian bel le nu phei chuan a pasalin atlan bo san ta mia mai bok nen dam chan anei chaw ta kher mai a fapa upazo kalua chu kumsom mi ani atangin mi hnuaya a in hlo tan angai phot maya mi dora te na te naw a tho om tok lek thokin a in hlo kwal zak to a poisa hlutna atlaniam chaksi Fatima ile afapa kalua te pani tho chu aringot chu an chung ko shok fa tham atling theilowa puar khop chu eitur po an nei zo ngai tabar lova lo thei lovin anau pangjok gudua po in hlo fak na zong tura a tho chua alo ngai vele ta zela kumsari emomi lek gudua tan chuan in hlo fak na tur chu alawang khop maya ati ngai na shelo chuan rail station lama in hlo na tur a om thei mial be sein chulama chuan avakalta a naupang eng umazat po in rail station hi in hlo fak na zongin an lo pan ve to thina mi phei khok no mun phia le kut do in a thei angin suman tuak ve thina ni guduwa chuan naupang lo omsa te chu awafina anaw kum ngami siru po in a u guduwa chu azui ve nge a rel pin dan phia fai khwal jin ho phei khok no tletle kut do in naya tlem te an thok chuak o naw ve fat thina ni an ei mu dan chu zoi in Fatima ile afa te ni tin khosak dan phung alo chang chhota a Fatima i chuan afanu no sen sakila ipochungin mi ina in hlona azong kwala an in te ti fai sakin an bungbel te ano saka a in supa lop boka chumi chung chuan
afapa te pathum ero chuan rail station lama an hnangai chu ni tin mai hian an lo va thok thin thunga Fatima ifa Uber kalua chu mi dora bungrut thiar na thok thei kopin alo tlei lian deuh to a anaute pahni ina rail station a mun phia le nate sep rem changa piang an tho lain ani chuan dor lama helper na alo thok thina tlai lam alo ni chuan khando alam pan rail rem chang masabera an ho tlang le dial thin Fatima i chuan ama le afat te tan kola la eng ve che kang chu ti be sei chang chu ala nei fo thova ma se an din mun ton mek a han ngai to in hun an chen hnuaya an tang betlat ni maya a in hriat na hian a be sei na chu aron hnot bo le thina ni kumsang ka chakwa somriat pasari October thlathil thengkha Fatima i chuan a the ngil thei ngai lo tuk khat chu an dan pa ngai ang bokin afa te pani Godua le sirua te chu in hlo fak na zongin rail station lama bok chuan an kal le a ni dang anglo takin chumini chuan an unau chuan an ron hota hlek lo maya Fatima i chuan angai tu em maya zana po chuan an la ron hota lo fo maya atu khwa alo wara Fatima i do theina in atlin talawa an ma ni lam turin afapa kalua le an naute sakila israin an thok chuak ta a achun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak sakawangin kan lo me